Hi everyone, welcome back to my channel Mizo nu vlog ah ka lo welcome leh che u. Vawiin chu ka fapa school a kal a, vawiin chu ni lo in a vawiin nitin chu kal zia hei englo dal chhun chaw tur ka kang a, hemi dal hi engmah ka tel lo a, ah thleng in ka tel tam deuh ni hi hei theihai hel. Chi a theihai hel ka tel a a thur anga dal hi a chhan chu a thur a ka siam ah chhan chu hei helai hi a lum Delhi hi chu a khua a lum lutuk a chuvang chuan thil thur ei hian a tlem in a dai dawn a chuvang chuan theihai hel ka dah a chuan zana khan meeting hei umm changka kal ka nei bawk a chuan englo nizana roti ka siam pawh. Kan pa kan pa pum a tlem in a dik lo a ei lo a hemi zana ka chawhmeh zawng hei kan ring meng a chhunah chuan peih peih kha chu a tih awm loh chuan hei nichin khan englo ka ei a papaya papita hei kan tawng eng nge thingfanghma te rawh thingfanghma aw papaya ka ei a. A thlum tui lutuk. Hei bang vawm hi ka freezer kan han kan dah mai teh ang. A then chu pawn a dah chuan a hming zual a maw a chhe zual duh. Ka fridge hi ka la rem lo a engtin nge aw fridge pawh hi kan fridge pawh hi a ang loh te thawmhnaw leng zo tawh lo ha thar leh ngai. A then chu kan in hi englo. Space a awm tawh lo a dahna tura fridge double door ang chi kha tian hawng chi kha kan lei dawn mahse no space space awm tawh lo chuvang chuan engmah kan lei thei tawh lo. Chuan ka vacuum zo tawh a hei chaw pawh Malvina ka fapa lo thleng mai chaw ka chhuang a chhan chu chaw ah ka chhuang hlai na chhan chu a lum lum hi ei duh a chuvang chuan hei a kawp hei hi englo a study englo class third pawl thuma a lehkhabu hmang lai ania hei hi hetah chuan hei ahh englo pawl thum lo kal thar ho lo kai lo kai thar ho hi hetah chuan englo ahh kan hre vak lo a mi chuvang chuan. Hei hi lehkhabu zawrhna kan zuar mai thin a chhan chu dar eng reng pawh kha space a la duh lutuk a chuvangin hei an hei hi a books vek ania chuan hei a kaw pi hmang lui te hei vawiin chu book zawrhna ah kan va pe daih ang englo a la tur awm se chuan a free in kan pe mai tur nia mahse tumah kan hre bawk si lo a chuan an book shop ah hian an a hlui an la leh duh bawk si lo a chuvang chuan a buaithlak thei lutuk. A vest vek zel hetiang. Chu a pa tuna chhuak chiah Nalwin a la turin keimah ka kal thin a mahse chirh a piak lutuk a scooty a khalh thei lo a chuvang chuan a pa kal Melvin a lo haw mah maiin hetiang chhuat hi tlem te hnawh chu ngai lo a vawiin chu mahse khu kan sofa kan siam tir laiin hei hei hi eng emawni kai a khawk thei tawh lo. Blue blue थोड़ा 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 ब्लू थोड़ा जल्दी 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 blue blue side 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 जल्दी जल्दी Blue hei fan ka on a maw hetiang. Chhuat ka nawh lai hian a vawt thin a room hi kan AC kan la ti englo bawk si lo a chuvang chuan fan a kal tawh hi chuan a mu a mu thlar zel kan blue a hi blue tho rawh blue khara ho ja jaldi jaldi thu awih lo nia blue tei tawh a bi jaldi tho rawh tho rawh jaldi khara Jaldi a duh lo chu a duh tawh lo chuan a tho lo reng reng a tho duh lo reng reng ka tih na a mu tlat zel hetiang vawt a tih tawh chuan a nuam a ti nasa lutuk a ni blue ha tho rawh ka chhuat nawh lai laiin. Sawta saw pakhat. Nuam in ti veng vawng chu rawh fan hnuaiah chuan fan fan an on chuan AC an on chuan tichuan an mu thlawr vel an ei an mu an ei an mu a ti rawh an ei an mu an ei an mu a vawiin chu inbualin an kal dawn. Appointment kan la in vualin an kal dawn. Oh I love you. I love you ti thin. I love you. A lo tih pui ang. Ai ha. I love you. I love you. Good boy. Thor, blue. I love you. Husky chu an tang thei lutuk an tang thei lutuk ka muhil min muthilh tir lo do not disturb me do not disturb me Acha thik hai I love you I love you so ama pawh tan leh tawh I love you blue Thoru blue Hey Thor I love you I love you Hei chu Thor chuan a ti duh miah lo a chak chang a mood a depend a ni mai a duh leh ti a duh loh a ti lo a I love you Oh wow Oh wow Oh wow Oh wow Bas chop Blue Nei A tawk tawh a tawk tawh a tawk tawh Thenawm ten min hau ang in beng chhing lutuk min ti leh ang Hei hi chu ka makeup box ve te ania mahse ka hmang vak ngai lo hei tunah chuan hei ka hnawih tum a hei hi chu englo pimples hei pimple kan nei hnua sports correct ania hei hi hei ka hnawih thin a na bak chu ka hmang duk dak vak lo hei a bawm atang chhuak a ni nakinah house tour ka lo nei hunah ka lo hmuh tir dawn vek cheu nia. Ka hmang vak kher ngai lo hei brush te hi chu ka dah ve vel a mahse engmah ka hmang ngai lo ka lo haw hmain enge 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 ticks hi a nei leh tawh ami la ruah a sur piang hi chuan an nei ziah a pawn an chhuak bawk si lo mahse ruah a sur piang hi chuan hei varanda velah an va kal hi an huh chuan hetian an nei vek zel a tikhan lo awm mai mai ruh auh a pawn hmun ka va phat ka va phiat lawk ang ka va phiat englo a then chu kan helai hei hetian a lang fai chu mahse phiah hian hmun ka phiat chuan englo. Lei a tla duh lutuk a then chu kan in hmasa diak lutuk a kan slipper a kai te hi lo lo kha tan hetah hian a ngap vek zel khu a ni za khu tian phiah phiah a ni thin. Hei turu sleeper nge pawh ka hre lo hetah lo awm ve deuh hei hetiang nitin hetiang tih loh chuan a nuam vek zel helai deuh zawng hi. Hei kawngka in hawng dawn mi a nang ni in ha hawng ru hawng ru hawng ru in hawng dawn mi min bel an tih hian maw heta an ding thlap zel ui Melvin a a bel a bel a englo nasa lutuk an lawm theih na Melvin a lo haw chuan. An lawm thei lutuk a Melvin a lo haw chuan chuan hei an lawm a ni an lawm. Good boy. Easy, easy, easy. I am back soon. An chaw a ei dawn a a ei mek hei hi Fangma ka duh tia hei Melvin chaw ei chaw ei lai chuan phone en lo la slipper hi awmna va dah rawh hei slipper hi tinge awmna i dah lo a. Chuan keiman ka ei tur papawr ka kang dawn papawr hi chu a ngai hrim hrim chhunah hi chuan helai hian hei hi nia a hlui khu tlem in lo ka hria a hlui hi nasa ang. Papawr chu ka kang zo a chuan hei dal leh hei hi chuan englo changkha rawt thin ka nei a chuan ka hmarcha rawt thin ka nei a chuan hei hi ni mai vawiin chhuna kan lo ei tur chu. Hei kan plate chu a ready a hei dal a nia theihai a hel nen ka kang a teh a thur. A thur lutuk chuan hei papawr hei nizana ka hmarcha rawt hring kha ania chuan chhuak a hmarcha rawt changkhat ang nei hei vawiin chu ka lo mukbang mai lo a ahh ka lo mukbang lo ang a chhan chu ka battery phone a 1% chauh a ni tawh kham tawh a i puar em bawiha puar maw aw thleng kha awmna a va dah rawh le. Phal lutuk ama thleng te awmna a tla thlap zel. Hei pawh i dah rawh aw. Hei. Melvin, Bene. Hei pawh i va dah rawh hei. Hei hi aw. Phal lutuk e.